Ole thir tu te chi bai le vek ule hei van ah chuan ka strawberry mun ka ti fai dawna hei ka hman ruwa te nen in chung lam ka pan dawn nih hi strawberry lampang ngaina tu te tan in chu hun ka man in pe le a hei boruak a nuam riau mai a van lam boruak te lo en ve ula a thiang mawi em em a chhum te hian mi te ti hah dam ania a mawi dan hi maw hi kan in chung zawn chhum anih khi kan la kual vel anih hi a mawi riau a vei chu khuwa thiang riau a strawberry te kan phun chhuak anga in tan strawberry lian chi ho kha lei thei turin ka rawn siam dawn ani a tin a hmun hi a hnawk em em tawh mai a hei ka strawberry hmun ka chuk tuah huan hlim lo en pui leh ula hnawk tak ani hei thla hnih thum han khawih loh chuan duh thu samin hnim te pawh lo lian tawh a heng te pawh hi ka khawih hman lo lup tuk a nikinah bakah rah hun lai ani lo tawh nen ka in thlah dah deuh bawk a inchung hi ka chho khat em em a mahsengin strawberry tiak kha phun darh khun lai tak ani a tunah hian ka in phun darh dawn ani thiang angin kan sawi tawh a strawberry rah lian neih theih dan te kha ka lo sawi tawh a voinah pawh kan sawi leh anga strawberry hi a kung madar a awm raih tir lo hian phun thar zel hian a rah a lian duh bik a keimah experience atang chuan chuvang chuanin a madar te kha chang chuan ka kar chhuak a a thar te ka phun thin a chuan a tang chuan ka kar chhuak chuang lo a tikhan ka dah tho a mahsengin khang ho a upa tawh ho kha chu a tlangpuiin an rah hi rawn te chho zel a lai mi hi curry pata nia curry pata la hmunga lo tan pawh a rah teuh mai a chi nih hi maw a chi nia heng te hi a hmin a hung hu tui ah ka chi a mahni chu ka phum a tiat thei tak maw chuan curry pata pawh tih tiah kan tum chhin a helai han kung hnih hi ka nei ve reuh a chuan vuahin chu strawberry hmun tih fai leh phun chhuah hna ka lo thawk dawn a mi lo en sak leh anga phun pah in tih pah in thil eng emaw kan sawi leh anga strawberry te hi naupang te tan chuan naupang leh tan chuan an lawm awm em em a a rah hun lai chuan enkawl dan thiam chuan rah nasa thei em em a kan ei khawp bakah a then awm te naupang dang siam tur te hi a lo awm ve a a nuam ve em em a vuahin chu a hmun kan ti fai anga mi te sa sa tawh a tawn lai chu fur dan hi a nep deuh tawh a duah in hnim te hi len tawh dan hi maw ka khawih khat tawh lutuk a a sak tum tawh hlawm mai a ka rawn ti fai dawn ni thiang angin a vai pawn ka khawih hman dawn lo a ruah sur hma khuwṭhat lai kha chan ve deuh a ngai a bakah vai tur chuanin hun a duh rei ve a ka hman dawn lo a a lian lampang kha phun chhuah theih theih kha vuahin chu ka rawn phun chhuak dawn ani a chuan hetia a kungpui atang rawn zam chhuak ang kha ka pot chat a ka phun thin a chang chuanin pot chat loin pot te kha tikhan amah ka hung a nunna an neih hunah te ka kat chauh thin a tiang chuan ka ti thin a hmasa lamah pawh ka rawn sawi nual tawh a strawberry enkawl dan te pawh lei tha pek dan te pawh ka rawn sawi a vuahin chu a hmun ka rawn ti fai mai mai dawn a ka rawn in update mai mai dawn nih chu strawberry hmun kha maw strawberry duh kha in awm nual a tiak kha tikhan in lo in report leh sep sep anga comment lamah te pawh a duh ho kha tah khanin a theih chuanin in zawh lawn ngai loin in thon na tur address kha in lo dah thleng a in lo dah anga chuanin hemi strawberry hi duleh ka number ka dah anga kan in private anga strawberry lian hi a nung mawh reuh em em mai a tunah pawh hian tlem chu ka han pawh chhin a mahsengin nung tur hi an tam lo hei hi nia tiang hian a rawn tiak ta kha ka phun sawn thin ta ani chuan coconut ah ka phun sawn a polypot nen a buaipui hi hau tak ve deuh awangin hetia ka phun nun sa hi chu tlem a lo len tawh deuh bawk nen hian a lian ber chi kha nia cheng za ka ti ve a chu a duh tur tak tak kha chuan min lo hrilh anga duleh kan in tlawm anga pathum za sawmnga te pawh kan in pe mai dawn nia tikhan chiang takin ka lo sawi lawk anga chuanin a nun tam dan a zerin in gift chin te pawh awm ve anga mahsengin a nun duh lo em ang hian keimah phone ka duh khawp hi phun tur ka nei thin lo hi chu maw polypot ah te hian phun tuar hi ka chak a mahse an nung a hi tlem thei lutuk a min leia min dil neuh neuh in awm thin vang hianin
ka hral zo ze la ke ma phan ka du khop hi ka nei thin lo wang hianin ama ka chuan somua ten ka pe mai thin ta a har sa ve deuh hlek tawh tunah chuan maw na hre thiam dawn awm nia masengin a tlawm thei ang ber chuan in pek chhuah chu kan tum thau ang aw tihian kan ti a thenkhat strawberry hi chu a nung duh lutuk ani chu a nung ve duh lutuk a lian lo ho hi chu pung pawh in phung duh em ta hemi lian chi ho hi chu an pung duh vak lo hi tunah pawh hianin la phun chhuah vak tur som hnih pawh a tling dawn lo tlat phun chhuah theih hi maw chuwang chuanin a ho hmasa sa kha an in pe hma mai niang chu
ole tuna chuan heng ho atiak ho kalak kha ka han polipot don ni a bright lianah hianin kokopit ka tih dip sa kha awma chumi hmang chuan dispo te ka ti polipot ah khanin ka dah anga chaw chu ka phun chhuak tawh mai dawn ni chuan a nung leh vek dawn chuang lo ka sawi ang khanin nun thei dan ber tur angin zum kaih hmat theihna turin lei pawh ka pawlh dawn lo a kokopit thlangah khanin ka pawlh hi tawp dawn ni chuan kan polipot kha a mawng hi kan chet kan ti kaw tha tur ani a tui luang chhuak thei tur khan maw tui a tin reng reng chuan thil zung hi a tawih duh tih ka sawi tawh thin kha zung hi a tawih duh a thlai emaw pangpar emaw pawh ani se chuwang chuanin tui hi a in drain out a in paih chhuak tha tur ani chuwang chuanin ka polipot na tur pawh kha ka chep kaw vek dawn ani tikhan kan lo poli mawlh ang aw. Helai han hmarchate kha kung nga vel ka phuna kung hnih chia lo nunga alo lian ve tawh rewa hnimin alo dip veka ka ti fai a kan rih vur vela hmarchapui ka zawng amah sengin hmarchate hi ka nauin minun hawn saka kan phun chin chu ania hei alo nung ve hlohh mai a mahni ei khawp thar hi a har lo em em a kan ti thar leh dawn ni hmarchate te kha hmarchapui te ka phun thin a inchungah hian mase kumin chu engmah ka nei lo ka tih kha thlai lampang ka ti thei tawh lo a hmarchate erawh chu kan phun leh a hring rim ei hi a tui ve a thlai lampang kan ti rei lo rei tawh riau a anga lung len thlak emaw kan phun thar le ni ka channel te min lo en sak thin a min lo ngaih sak tu te zawng zawng in zavai chungah tharin awm thu ka sawi leh voin atan chuan khati zawng kha lo in ta se strawberry pawh leh theih turin ka rawn chhawp chhuak thei tuai tawh ang in zavai chungah lawm thu ka sawi e bye bye leh vek phot u le.